Serial number sawmna Isak Lalawmpuia Muallianpui lo sawm ang u. Insawi theihna a lo ngai lo la, ka insawi thei ve lawk ang e. John Cena nen kan inngaizawng tawh. Ti em em a Mizorama nupa inthen an tam ta mai hi chu a ruk hian chuan ka lo inthiam lo ve deuh thin. Muallianpuiah khianin haw chho hreh chhan deuh mai ka nei a, a chhan chu ka haw chhoh rual rual hianin Hnute um chin dek dek tawh chu an nu leh pa ten zan chhuan phal lo leh emaw kha aniang a, ka hreh chhan ber pakhat chu ni. A in la pa fal leh mai mai, an nula rim te kha insualpui ah lo chauh a. A fanu kha a thaw uih bawk aniang, ka pi hei tunlai gas te hi thleng khat chia eng nge in buai em an tia. E, Mami thawk ṭek ṭek chhung hian chuanin kan thla muang khawp mai. A, a phakar ve leh hrim hrim police lakna turah khan a va interview ve dawn a, pa pakhat bawr chhawr deuh hi rawn hruai tel a, engatinge kha pa kha enga tan nge i rawn hruai ve ringawt an ti a, aw ka rawn kal lamah thil a ru lai ka hmu a ka rawn man nghal. An nu khan, Pa, hetia Pathian thu sawi a vak kual reng lo hian inah te hian tawm ve deuh la, i nupui fanau te hi min uap ve deuh la kha tia. Chu tak chu lawm nui, tunlaiah rawngbawltute zingah mahni inchhungkhur pela rawngbâwl hi an tam tawl tuk a, chu chu ka vei em em a, chu thu sawi chuan lawng nangmahni pawh uap hman lo a hetia ka vah char char. A zak lo ve hrim hrim nupui kha a ru a, Chutah a remchang em mai tia a nupui ruk pa coat te kha inneih that hun a hak a ten ru tel nghal a. An chhungkua khan nikhua lo hrim hrim an awmpui nu pawh khan a ngai thei vak lo niang an chhungkua khan a hnawt chhuak a. Pa ber ho in an chhuak tau nghawng nghawng. Driver pakhat daw heh lutuk pawh kha alawm. Ka pu, motor i khalh lai te hianin harsatna te hi tawk ve thin reng reng em an tia. Tawk teh reng mai, pathum phei chuan kawng min kian duh lo a ka su hlum. An re thei lutuk, nun beidawng khan in awh hlum a tum a, in awh hlumna tur rui pawn lo nei lo. An khua kha ruih theih thil te khan an a zalen leh awm mai mai. Chawlhni tlaiah khan UMA hruaitu te leh mi tlawmngai zual te khan zu in tur nei lo hnenah khan zu te khan sem a. Harhfim eh rui turan ngaih harhfim a lo awm si te kha nang hi Hruaitute beisei va pha lo ve an ti an hnap rep. Isaac Lalawmpuia i la tha mar zel a, selection round atang tawh aw first round hmasa lam atang tawh khanin zaninah khanin ka lo notice ih ka lo chhinchhiah pakhat chu fiamthu ah hian chi hnih awmin ka hria thil awihawm lo lutuk leh nih duh hmel deuh Chumi avanga nuihzatthlak hi awm a ni maw? Awi awm loh lutuk avanga nuihzatthlak te, nih duh hmel lutuk avanga nuihzatthlak te hi awm a. Khami pahnih kha zanin a i fiamthu bikah kha chuan a inpawlh mawi tha khawp in ka hria. I han hawk tuar tuarna tur leh dawhkan han benna tur em em chu awm lo mahsela i fiamthu kha zanin ah khan paihthlak tur vak kha a awm lo. Thil nih duh hmel deuh deuh te, awi awm lo over lutuk te khang kha I rawn chawhpawlh mawi lutuk a ni maw? I rawn chawhpawlh tha lutuk a ni. Chuvangin i che chhe lo a, a ti tha pawl tak i niin ka hria. A technical deuh chuan sawi tur ka hre em em lo. Le, ka lo awm e. Contestant kan koh chhunzawm leh nghal ang. Serial number 47 na Sile Remsanga kan sawm anga, ani hi Phullen tuna Ramhlun veng thar a cheng mek a ni. Kan sawm e. Insawi theihna ni lo se, hetia comedian search ka han tel a, mi hriat ka lo hlawh hnu hian kan khua chuan ni zah inhlawhna te hi a double hlir in kan la. Han han hna tlang ila nang chu hna lo thawk vak lo mai rawh an tia inthlahrun awm khawpin chaw ei dawnah chaw te kha ei suh i puar lutuk ang an tia. Naupang naupang pakhat thawveng deuh pawh kha Sunday school ah khan a va inkhawm va inkhawm bang kha a nu in Bawiha Sunday school ah chuan enge in zir reh reh a tia naupang chuan I maw a nu kan inkhawm bang kha kan tlan sup sup a ka theihnghilh daih. Kan kan thianpa hi a koh dawt nan lawyer kan ti thin a chuan an inah kan va leng dawn a pawn tang khan lawyer kan va tia inchhung atangin a nu in Hetah lawi a awm lo a lo ti a. Kan inthlahrung, kan inthlahrung bawk si, kan zak bawk si a, lawi ah pawh kan ti chiah lo a kan ti a, a nu khan. In ti, in ti, hetah amah lo lawi a awm lo. Eh, a pawisa an bat sak a, a va ṭhing apiang khan A thinrim zawk an lo ṭang ziah a, a tih ngaihna hre lo bawk si, thinrim ve tho bawk si kha a va a va kal leh a, ka pawisa in bat hi ka lo ba ve tawh nge a va ti a, chuan aw aw nga ti maw an lo ti a, ka thinrim ve duh tawh. Nula pakhat hi Facebook ah khan tlangval pakhat khan a rawn be ve a, Hi a rawn ti a, lawm lutuk, Hi so much. Very very high. Chuan an thlai an thlai kha an thenawmnu thlai kha lo lo ru ziah a. An an thenawmnu thinrim tawkin a rawn lut. Lalliansang, kan thla hi vawi khat mah lo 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 tawh sung che tia ni a lo zam lo. Lawh tur a lawm ami? A bialnu len chhuahpui ve a sup pawisa nei bawk si lo. A bialnu bulah bus chuan ngei duh rampam ei a tia. Chuan a bialnu in a bialnu in rampam ei mai ang a tia. Chuan cheng a man la rawh kan ei tlang theih tur. Emergency light kha lei ve a an an ui khawp mai a current a thim pawh khan a chhi phal lo a. Chuan Van duai thlak deuh mai khan a nupui kha a boral hlauh mai a, ka pu in emergency light chu chhi ve tawih la an ti a, tul te lo ah chuan ka hmang dawn lo. Ka lawm tuk e. Sila Remsanga, Zin khan kan host khan a rawn koh che khan ka beng dik lo nge ka hre sual a i address kha Sil Remsanga phul lem ti mai khan ka hria phul len tih kha aw phul len hi ka kal chak na ka la kal miah lo na nia Ramhlun Vengthar ah tuna khaw thleng mek ta tawh fiamthu hi thiam reuh ka tia i kum te hi kan en thin a kum 23 bawr vel chauh ila ni leh nghal a. I i tha sia, i kal zel emaw kal zel lo emaw ka ti ka ti a, i nangmah hi intuai hriam nan hmang hrim hrim la ka ti a, zanin i fiamthu kha tha lutuk a, marawh chu advice ka pek chak deuh chu chu he intihsiakna ah hian i kal chhunzawm lo alo nih pawn nakin zel atan i ka sawi duh mai mai chu i chawlhsan suh ka ti a, a chhan chu nangmah hian I theihna a tam kan ti teh ang, fiamthu i thiam a, engemaw chuan i vawikhat rawn telna ania, hei patuaina i i i pa tawk lo e tihna a ni lo ania, hei ar pachal an awm a, ar patuai an awm a khatiang deuh khan i i la patuai deuh em tih chang hi ka nei thin a, amaherawh chu fiamthu tha deuh deuh i nei tho ta khalaiah khan engemaw i lo I lo tling leh a ni maithei, i tling tawh lo pawh a ni maithei, fiamthu i lo chawlhsan suh tih hi ka chah duh hrim hrim che a, nangmahin theihna ka hmu hnem a ni, ka hmu tlat mai a ni, i fiamthu tha deuh deuh hi i sawi thiam bawk a, chulai te te chu ka sawi duh a, zaninah pawh khan min rawn ti nui leh i ka ti tha vak lo nia ngah te i lo ti ange, ni miah lo a nia, in tha vek tawh a ni, a round a sang tawk a, in hma mi te pawh, i hma chiah mi te pawh kha a nia, Hei khami nen khan ka sawi kawp ah ngai ta ila, ka comment hman lo va hma mi kha, i hma chiah ding kha maw? Hei kha kha i in level a in ang thin ka ti kha pawh kha la patuai em em chung khan a rawn khuang ring tha viau tho a ni, nang pawh chung chu nia chuvang chuan chawlhsawn lo la ka ti, a tha ka ti fiamthu hi maw? Le tunah chuan serial number 25 na Lalnunmawi a khat lai i lo sawm ve thung ang u. Urinzuala zurui khan khat la kawnah chuanin hmeichhe pakhat kha a rawn kal phei kha, I va thingtlang hmel that deuh ve lo ti ringawt a, a hmeichhe lo zam lo nasa mai, nang chu i hmunpui hmel chhiat ang. Kan thianpa Zaua hian vaipa kawngsir a nilum ai mai mai lai kha, Ka beng hrep mai che vai chhia vai chhia ti khang lang a, vaipa kha police a lo ni reng mai che, a thiante phone a thahna an hruai ta mai, a vai chhia tih ber khan an hlap chu ai ah vai tha oi vai tha ber chi a tawp a lungthu kim nan ten hlap leh mai chu oi mawti kher. Ram nghak a pahin kai. Zan chu rawn inkhawm ve lo thu ka sawi dawn a tia, ka va inkhawm ve a ni, a thusawi uar zawng tak mai khan a hmai lem kha pawk chhuak nawlh mai a, chairman dawh khan a zuk tla, an za loh ze chu tikhan lo chhar la hla bukar khan lo zep tha rawh. Fa te khan an nei hmelchhe leh awm asin. A chhartu nu nar chuan an la chhuak luat tiin an lek kang leh ele hei zet chu sawk a proof dawn hle mai a. Pa ber kha hmuh chakin a rawn tlan phei an en thut mai awi hmangaih va har dawn che le. An mikhual la te khan an che fu lo leh mai mai sin. An thenin pa khanin, E hei mikhual pa inrin ni te ni a, hei kan bazar dawn a, sa ei loh zawng te nei em? a ti a, a vawksa tih loh chu ka ei thei vek a ti a, a cham chhung zawng vawksa an hmehpui daih. Hmeichho tan kan sawi vek e, beng bel nei nalh lo mai mai khawp a, a beng e kher bang maw te lo ti sak. Tum kha chu khat lak khat lak kohhran sawn in. Christmas pual camping hi kan ti alawm le. Tah chuan zahna kawn kha kan siam a, chuan mahni thlarau thianghlim pawlna dawn ang zelin kan au dawn nen te ti khan a then Isu ka hmangaih che, a then aw ka lal cross ka phatsan lawng che an ti. Christmas pual nen a mawlh mawlh a sang zual an dawng season lo em em khawp a, Hosana! Hosana! Vanneihsa, Vanneihsanga pa hnunga rawn kal leh kuva rawn hak phei a, ka hmangaih che, ka hmangaih che. Kohhran committee tan chuan beisei san chu har khawp. Tum kha chu kel kangah khianin kan thian, kan thianpa in ka thlarau chan san zia chu kel kang hun lai khan ti lam. Kan tawngtai te ka tawngtaina hianin ka thu lam indawt hian van lam hian pan chho ngut ngut mai a ti. A hnuah a hnuah kan da leh tak tak mai chu kan tawngtai leh van lam chho chu sawi loh ka tawngtaina hian lei vir ngut ngut mai hian ka hre leh. A sir atang khan pum a sir atang pummuana khan kuva siam suah suah pah chung khan E lungai suh tui al thei zawn nan la hmang em em ang che ni. Aw ka in sawi thei hman lo lo le a. Ka chhawp sei mah wan maw. Aw a nuih zat thlak mai a ni lo a ngaihnawm a ni. Fiamthu thawh dan hi chi hrang hrang awm a khawi ber hi nge tha tih chu a ngaithlatu mitin hi kan vai hian judge chu kan ni mai a. I hma chiah i Peih vak loh hmel deuh a fiamthu thawh nuihzat thlak em em lawih a ni. Chuan a dawtah rawn ri leh hum hum thung a nang chu nuihzat thlak leh em em bawk a. Ih a pahnih a duh kawp pawh thei ang a, ih a khawi maw zawk zawk chauh duh te pawh awm thei ang mihring kan inang lo a, i fiamthu thawh dan ang chi hi a that em em na chu khawlaiah pawh Tina comedian search ah chuan tian discipline hnuaiah kan awm vek ta. Hetiang hmun ni loah pawh public vantlang punkhawmna hmunah khawlaiah khawi kawn remchang emaw pawh fiamthu theih thawh thei tur chi ni. Mi kal nuaih nuaih karah pawh fiamthu thawh ta la an rawn hawi an rawn kil bial vat ang che. Chutiangah chuan advantage hi nei niin ka hria. I thil sawi thiam zia tuna tawp berah te pawh khan kuhva siam Nu nu pa i ni ti mi kha khami in telh kher te kha kha te khan a ti ngaihnawm a ti nuih zat thlak a ni. A sirah chumi chuan e ti chuan a lo ti a, ti mawl tawp lovin kuhva siam nuau nuau pah hian in ti vel te kha kan mitthlain kan lo hmu a ni. Umm i. Thiam ka hmuh tirah che thiam ka ti nghal che a, hmaisawn zel ka ti leh nghal a ni kei hian. Chuan ka rilru a lo lang erawh chu nangmah hi uluk deuh a i hmel kan en chet chet che hian ti mai ang hei hei hi mitthla hi lo awm ve ta a ni. Wolverine dam sam loh lai aw Wolverine dam sam loh hnu ti mai ila damdawiin a awm reng a rawn chhuah leh tawh hnu ka kha tiraw ki a ang ve deuh tho i ti em aw Wolverine tla deuh hlek tawh lo aw Wolverine drip an khai hnua a rawn chhuak leh te pawh i ang ve tho mai aw kaw tha lo in a zut hrep Wolverine kaw tha lo in a zut hrep rawn dam leh hnu Chumi a fiamthu rawn thawh leh rawn let leh bek hmul lo la awm si bak hmul nen maw? Khang te pawh hian kan hlimpui nia aw a rawn ri i rawn chhem hep hep mai nia. Pu Hruaitea sawi kha dik chiah nia hmain peih loh hmel deuh va ti hram rawh chhungten an tih ang vela fiamthu rawn thawh te kha an nih hmel a ni. Kan nui hluah hluah nang lah eng nge niang hei a zawh ah sawn sawmi dawh ah sawn duh tawk tawng a kan tih turin a indawt zut mai kha in rawn chhem mai a ni. Khang kha a pui lutuk a nia i che tha lutuk aw. Ka lawm e. In sa tur leh in sa lai mek te tana pan ngei ngei chi. Lena, Bawngkawn Sairang Road ah hian in sakna bungraw chikim, company tha leh rintlak chauh siam original vek a awm e. MRP aia tlawm vekin zawrh chhuah a ni a, Aizawl chhung mai bakah Mizoram khawi hmunah pawh kan thawn chhuak thei e. Lena, Bawngkawn, Sairang Road, near yma Hall, Aizawl. Incheina LED, track light te bakah geyser, heater leh mixture grinder company chi hrang hrang zawrhna Fancy Electronics hi rawn pan ve ta che. Government approved supplier niin electric bungrua bakah tools chi hrang hrang an kawl bawk a. Electric wire phai lam nena man inthlau chuang lo lei i duh chuan Fancy Electronics ah a awm reng e. Wholesale leh retail in kan pe thei reng bawk. Fancy Electronics, Bazar Bungkawn leh Mission Veng Bazar. RK Meat and Frozen Food chuan bawngsa, arsa, seafood, sausage, chapati leh vegetable chi hrang hrang wholesale leh retail in kan pe a, khawpui chhung kan deliver thei a, thingtlang lamah kan thawn thei bawk e. McCain, Briller, Yemis, Mitza, Mamas leh brand dang kan kawl bawk e. RK Meat and Frozen Food, Bawngkawn Chhimveng Peng, Traffic Point bul, Phone number, 8798 773 307. Suguna Foods ar chaw hi South India lama kum 40 lai Indian number one hauh thei a business lo ti tawh an ni a. Ar chaw quality tha, brand dang aia tlawm Mizoram district tinah lei tur a awm ve ta. Dealer ni duh tan biak theih reng kan ni e. Suguna Foods Hualngo hmun, opposite Montfort School. Tunah chuan contestant number 15 na Khawtin Khuma, Vangtlang, tuna Bethlehem vengthlang a cheng mek i lo sawm ang u. LPS comedian search a tel chu hmui pawh a him hman hlein em hei. Hetiang rual ho te hi han fawp hlek ila min seh bawrh bawrh zel mai a. Hei tlar hmasa ber a thu kha an nia. Aw hmasain ah ka thian tha zual panga te aw pali ti teh ang ka bai bai lawk duh a khawthlang lamah I Trumpuia leh Zelensky-a te bai bai u. Hetah khawchhak lamah Kim Jong-un-a leh Xi Jinping-a te pawh kha bai bai u aw. Thiante hi kan ni keini chu thian tha zual chauh an la nih kha khang kha maw? Tur tur tut aw. Hello. Aw. Aw lai laki maw? A khei ngawi teh zar kawt phe hi ni ti zia. Aw. Hei fiamthu ka la thaw alawm nakinah tikhan lo awm la Kan leng phei dawn nia aw. Awle, kan thupui a lut tan dawn teh ang. Ka nui thei dawn miah lo nia. Nangni kha lo nui deuh ula, ka nuih ve deuh pawn hmui zum put putin a lil ki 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 tih bak kha chuan ka nui thei dawn miah lo nia. A fapa sual deuh mai Eh, damdawi rui thin dan khan an lo inhau bawrh bawrh a, hmeithai pakhat kha inchhungah khan vai thir chhe zawng khan an inhauh, a nu thinrim lai khan Pi thir si a awm em? tia Awm lo, awm lo, fapa chhia chauh nei. A fapa kha a sual ve a ni. Le. Paphak papakhar aw. Hei hian tawng a ti har riau mai. Paphakar deuh mai pahnih hianin lui an kal dun a, chuan sangha kha an han man a, an insem ta nghauh nghauh mai a. A upa zawk khan an chhep nghauh nghauh a, hma lamah khan ih a lian deuh kha a dah deuh zauh zauh reng a. A naupang zawk khan thlir ran mai a, a upa zawk khan Kha nanga naupang zawk han thlang hmasa te ta che a tia, naupang zawk khan a ip theh phei pah khan a kha i hneih lam kha min han ruh rawh. A upa zawk hian khan a khai phak re mai tih pahin a chawk sawm leh a, inah pat laiin a insem ringawt alawm. In va nui tha duh lo ve kha. RV ah khuan Ka thianpa hian zu bat a ching a, a neina nei si lo va, a in hnai hnai tang khan pa thla nghauh nghauh mai a, a ni sawmna velah chuan a pelh thlak tur kha huphurh tawh si, a hawi vu vu a hawi vu vu a, a mawng lam atang ka lo bat tan lo ni. Aw a ka tawi e, aw tlem hmanzan khan pui kan host khan Kan nu kha a cho a, TV a lo en a, a ngam khawp mai a, tuk a rawn chhuk thla nghal a, khawngain lo ding lawk teh se. Aw, kut i beng lawk ang. Pu Thangthuaman lo judge se la, lo sawi fel rawh se aw. Aw, Pu Pu KTK a ti mai la maw? A tir atang khanin zuih tak tak hi i nei lo a, A tha fal ber ni lo ni vak lo chung hianin a vantlang pawl hi i ni reng mai a, zanin hi i rawn hit ka tia, a tir phat i rawn bul i bul i rawn tan dan atang khan i che tha ka ti, i nuihzat thlak fiamthu eng emaw ho te te kha hmanrua hmanrua hman tur awm te te kha i khawnkhawm thiam ka tia, pa pakhat pawh kha ti ringawt lo a, heng lai bawr vel leh eng emaw i a Fiamthu in rawn khawn khawm a in dap khawm thiam kha i thluak that zial angin ka hria. Nga ti mawi hmui chu. Ka lawm e. Hei hian mi ti buai in ka lawm. A va buai thlak nizana bicep tih ang deuh kha ni ta rawh. Engvang nge? E hei maw? Hei helai kawr var han tak takin aw a tih sawk palh mai mai nia kan fiamthu nia. Zaninah chuan aw kan sawi chhunzawm lawk a tawite i fiamthu dang zawng zawng kha a chhia ka ti chuang lo a amarawh chu in rawn insawi thei I rawn insawi theih dan kha a class ka tel tuk a maw? I thiam ka tel tuk a, thluak hman thlak lutuk a. Khalai te kha insawi theih zan tih a lo ni bawk nen khanin thenkhatin rawn hman an tum a, an hmang tha tho a. Insawi theih zan tihah chuanin khami topic bik lai takah chuan zaninah chuan keimah chuan insawi theih zan bikah chuan insawi thei berin ka hria. Pafiam thu thiam tak i ni tih hi a chiang reng a ni tih hi kan sawi duh nih chu i material te tunlai deuh ang te ni lo mah se i thiamna hi chu chiang reng tih lai kha kan sawi. Marawh chu kha in nu kha i rawn hruai a hrehawm a tih hmel khawp mai. Tih kha kan sawi ve leh reh reh. Hun hun hi tawi thei lutuk alawm a la. Sawi pai tam sia maw helamah hian. Ka tawng a muang sia. An tling leh em ang chu maw. Ale a lo awm e. Khum i fapa te chuan lo dam maw? Aw khi a te ber chu. E khawnge te ber chu e khu khu chu min lo biak leh lo mai rawh aw. Kum a la tling lo tlat kha ka chu ka duh lo. Amaherawh chu nga tinge in nu mi lo cho rawh ka tia i hmui zawk a nat tak daih leh nge awm sia. Lo in hau deuh a mi. A ril mah mah pui. Aw a chhan chu kan zawt thui lo mai ang aw kan lawm hle mai. Kan lawm e. Tunah chuan contestant number 20 pakuana Lalrimawia veng hnuai lo sawm ang u. Min lo follow duh te in awm takin kha ka lan dan nei a ka hnung lam tangin ka rawn kal tur ka beisei pha lo maw chik sual kha a mak a mak ta duai kha ang kawt ah an lo awm nih chu. Thlam lak pui lo chung ka lu ka pawt kawlh dawn an ti vel maw? Pawt kawlh lo e mami ka ti. Chuan thla ka lak pui min in post tir duh lo hai ti in post rawh. A buai kha. A mit kha kal lutuk a midang daih a mit a kal lutuk a lehkhabu ti an chhiar a. A khi thlawhna thlawhna an ti a. Kal tha rem rem. Kan thianpa hi lo star ve ula ti. Ni dangah lak vak lo a ni. First round leh second round khan tuai beidawng kha ka sawi a, beidawng tawl tu kha inti pa tan ta. Bialnu te kha nei ni. A bialnu nen khan park an leng dun dawn a, a bialnu va pick up tura kal kha thei pa tawp a ang ngei nen khan in tawk. Kha pa lah khan a ngei tawk lak tur khan thui kha a rawn tih khum zeuh. A ni lo duai lo ter at. Thui A la duh tawk mai lo. Thui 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 A kal tur kha pawt leh leh lo kal teh lo kal teh thui Aw thui thui te leh zai vel one ton tlawm muk sarih leh bek thum thui An veng pa khan kal mai teh kal mai teh kha in hau thui lutuk A bialnu nen chuan pa kan leng dun a bialnu nen kai ve ral ral. Fian rial tawk a bialnu va kalpui ve. A bialnu kha mel vung vung a. Ka zei vak lo a, ka khawih nghal bawrh bawrh mai dawn che ni aw a ti. A bialnu lah khanin a bialnu khan i zei lo hle mai maw haw rawh a ti. A inter a rilru na bawk si tlai chaw ei tur. Kan chawhmeh te hian min chhiat khum zawt zawt in ka hria ti. An puan lai tak khan truck a accident a vai pahnih ruang lak chhuah tur han ti a in la phur a kal zawn ang a thian ten an ti umm ka paw haw chho mai ang a ti vaipa ruang chu paw chho ta khua kha vawt si Kawng an thleng chuan a mithi ruang pawk chu lo khawng hman vek, a chep ta run mai. A tla leh thei si lo lau tap ka ruh ka ruh ka ruh a lo puitling zel hun leh ni a liam zel a Chuan a khawih bawrh bawrh tum nu kha a hmu leh a rilru la thi thei si lo, a lo khal tawh si hmain tlai deuh lian tawh si. Tunlai phei chuan khal pawn ti tawh lo, a mawng chu va tawt ve. A va tlan tar tar a, a hnute a va beng taih pahan Ui tuks a let leh vang vang a. Kawm mai rawh se. Comedian search a vawi khat chauh i la telna hi a ni tih hi awi awm lo lek lek thin a ni. Fiamthui thiam lutuk hi maw. Eh hei ding ding tawp chunga Thil nuihzat thlak deuh deuh sawi thiam deuh an awm a, chet zia nen atang kawp thiam an awm bawk a. Chung zingah chuanin nang chu ka hmuh danah chuan thil i sawi thiam tho bawk a, i che zia i chhawr tangkai thiam bawk sia, acting hei chet zia thil eng emaw han tih kha i thiam bawk sia, tute tih dan emaw tuai tih dan emaw eng emaw khatiang thil mi tih dan ni awm deuh kha i zir thiam tel bawk sia. I sawi thiam tel bawk si a, chulai tang dun chuanin fiamthu thiam i nih zia hi a nem nghet a ni. Aw, comedian search a vawi khat chauh kan la hmuhna che hi a ni tih hi a rinhlelh awm rum rup in ka hria, i thiam ka til tuk a maw? Zaninah pawh hianin i thiante ho hi a rawn che tha vek a, I tling ngei ngei dawn tih chu ka sawi lo. Amaherawh chu fiamthu thiam ka tih ber pawl chu i ni zaninah hian maw? I thiam ka ti lutuk. I chezia zawng zawng nen hianin i rilru zawng zawng nen i tia theih tawp i chhuah bawk a, i tang hmel te hi hmu nuam. Aw, i thiam lutuk aw. Designer tam takin an duh thal a puan than an rawn lamna hmun PC Store Junior ah hian puan than chi hrang hrang i duh rawn thlang ve rawh le. Puan than chi hrang hrang, India puan than bakah foreign puan than, jacquard, brocade, satin, lachka, barbie, wool, tweed te kan kawl a. Kan puan than te hi direct a kan lak luh a nih avangin a man pawh kan ti tlawm e. Wholesale leh retail in kan pe thei reng e. AMC area chhungah kan deliver thei a, thingtlang lam atanga min rawn dawrtute sumo stand ah kan dah sak thei bawk. November atanga December 2025 chhung hian discount tha tak kan kalpui mek a ni. PC Store Junior, Upper Khatla Road, Central yma Office bul. Thawmhnaw, mipa, hmeichhia leh naupang, footwear, accessories leh beauty products chi hrang hrang, a man pawh cheng 24 atanga cheng 999 thleng chauh zawrhna hmun Zudio Chanmari Aizawl rawn pan ve rawh le. MPEX portal hi hna zawng lai leh hna nei mek te tana inziah luh theihna online portal a ni a, hemi kaltlang hian mi engemaw zat in hna an hmu tawh a ni. E-Shram, He portal hi mahni kut ke a eizawng, unorganized worker, ten hamthatna an dawn theihna tura siam a ni a. Common Service Centre, CSC, kaltlanga inziah luh tur a ni a, he e-Shram portal-ah hian mi singruk sanga chuang lai an inziak lut tawh a ni. Durand Company hi furniture company-ah chuan a tha ber pawl kan ti thei ang. Inchhung bungrua leh cooperated sorkar office bungrua tha tak tak awmna a ni a, India ram chhunga number one vei tam tak hauh tawhtu a ni. Award, Promising Brand 2019, Power of Trust 2018, CEO Insight 2018, Power Brand of the Year 2021, Indian Consumer Choice by Indian Consumer leh Recognized by Magazine Economic Times in a pek te hi a lo dawng tawh a, India sorkarin a ngaih pawimawh em em. Best Companies to Work for 2024, Quality Service, ISI, FSC, Green Guard leh Bifma Certificate lo dawng tawh tu ni bawk. Tin Cooperative Clients lian tak tak Air India, Airtel, Jio, India Railways, LIC, SBI, Idea, Indian Oil, ICIC Bank leh a dangte nena thawh ho mek niin design leh product hi zasarih chuang zet kan nei a, kan bungrua a kan thil hman reng reng hi quality test pal tlang vek an ni. Kum nga chhung warranty pek niin kum khat chhung hian material, service a thawn a tihsak a ni a, kum let chhung hian free service kalpui a ni bawk. LPS Lifestyle, Durand Showroom Home and Office. Le tunah chuan Mizoram pumina kan nghahhlelh em em, a fiamthu ai mah a a chhangsem vanga lar. Lalrumthanga hmar sakawr dai i lo sawm u a par kanan a khawsa a ni. Zanin chu ka lung a leng lo. A a sawi zung zung ang a hmanhmawh. Chang chun kan sem mai dawn nia. Second round zan kha chu ka ril a ṭam lutuk a, ka pum pawh khan all right a tih kha nia maw. Chuan comedian search kha e ka tih icon a ka zaina ka sawi leh a, khawtlang hriat a zai thiam lo ka nia kei hi. Khawtlang an hre vek tawh. A tuk zingah khan u hei nizanah icon ah ka va tel ve a. Enge i hmuh dan te? Ka ti a. Oi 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 i zai lai khan ka zak lutuk a TV ka off hmak. Vawi khat mah icon ah zai tawh lo la a len pawh leng chhuak. A leng pawh leng chhuak tawh suh ka zak ngawih ngawih leng chhuak tawh suh min tia. Chuanin kan pi nen hianin eh huanah kan kal dawn a, pi kuva min lei sak teh ka tia min lei sak duh lo a, huan kan thleng a, motor atanga chhuk kha a ke zungpui a chhuia na ti lutuk, oi nu lalpa tia Duh duh dan a awm chu duh lo dan a awm na ka ti a. Nilengin kan inbe lo. E aw e chuanin boxing a ka tel kha maw e. Pathum ka hne tawh a, a pali ka inhnek pui zanah khanin zanin chu ka u fapa Bawnga hriat reng nan ka hlan a ka ti a, ka hlan zanah tak min knock out pawp. E lok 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 hun a tawh hman ang in sawi thei zan a ni bawk a ka han in sawi thei ang a chhang ka sem kha e ka kalna deuh apiangah khanin thla mi lo lak pui vel chuanin pakhat phei kha chu an paina thik a min hnek ang tih ka hlau nih chu maw chuanin hmanhmawh tawkin ka bag leh a chhang pawh ka pe zo hman lo nih chu mi lo in selfie pui e Hetiang milar han nih tawh ah chuan e ni hnih chhung hi chu ka chhangsam hi ka thlai phah ziah ka lar tawh sia ka insawi thei nih chu aw chuanin kan khuaah hianin tuikhuah pakhat sangha dil a awm a meter zahnih vel a niang chuan kan inhleuh siak a chuan ka thiante Ka hleuh chak ve lutuk a nia aw. Eh, ka thiante nena kan inkar han hlam thum vel chu niang. An hleuh char char. Chuan inti thei tawkin ka lo nghak ka thia ka pil laklawh tawh sia, ka hah tawh sia. Chutah ka thaw cham tawh bawk sia. Ka rawn dak chhuah piang titi mu mu tak a la. Ka pil leh ka rawn dak chhuah leh. Ti ti mu mu tak a la ka ti la. A vawi thumna kha chu ka sawi zo lo lo ang a sir. A sir. A vawi thumna kha chu ka ti thei tawh lo tui ka lem hnem tawh lutuk a. Eh ka thianpa in mi rawn chhan chhuah tum kha ka lo kuah bet vak thih ka hlau ve tho. Ka lo kuah bet vak kha ti hianin i min seh vak a nih chu. Min seh vak a chuanin ka zawi tawh lutuk. I hei eh. A zawi vek hunah la chhuak mai ang a tih pawh ka la hre tho. Englo. Eh. Aw chuanin ka thianpa kha a hleuh chhuak a, a rawn hleuh leh leh a, ka zawi tawh kei pawh chuan vanram ka kai engemaw tih ka lo ngaihtuah mek tawh. Eh. Hei. Tui tla chu Bangrela sazuiak te kan ngaihtuah chhuak an te ka chu Varam ka kai leh kai lo tur chiah ka ngaihtuah. Varam ka kai ngem aw ka tia. Chuanin umm ka thianpa in mi rawn la chhuak chu ka sawi tawh lutuk ih Hei vakamah khanin ka thu a, ka lungleng pawh ni chuang lo. Ka melh ngai kha ka melh ngur mai. Chuan pakhat chiah a request, a request ka ti leh thin. Ai, ka lo tlak pal takin Fiamthu tha deuh deuh kan ania ka sawi hman lo. Khawngaih takin ka dil chu pakhat chiah aw. Ti rawh ti rawh. Phal maw? Tlin i tlin phal. Primary school kan kal lai hian maw eh kan sar hian Remthang nang hi i mawl sia vawiin chu inspector lo kal dawn a Lo tawng miah suh ang che min tia. Mahse inspector lo kal a, school naupang te u sakei bak nei hi Sakei bakna hi sap chuan engtin nge a ti a. Hre chuang lo khan phur tawkin ka ding a, ka thian ten lai awn ti rawh an ti a, ka lo hre thawi deuh, zai awn! Chutah inspector haw hnuah period khat bangah ka bet. Awle. Tikhan i fiamthu zo tihna mi? Ka la hre tho. Ni lo. A hriat te chu i la hria ang chu. Tuna i sawi chu duh tawk tawng aw. Bel a ri tawh a, a pawhin a awm tawh chuang lo a, ka tiang a sawi vak kha awmzia awm lo maw? A mak kha chu min pe leh tho ang. Ai. Hei kan in signal reng alawm mak khat chu min pek a tum alawm. Mak kan nei lo helamin. E kan host tan vawi khat zai ka tum a thiang em. A ngawi rawh kan comment ve kan comment ve phawt ang che aw. In buatsaih lo mi fiamthu zan inah khan fiamthu i thawh pawn ka hre chiah lo. A kei chu Fiamthu hi in buatsaih lutuk a ngai ka ti lo tikhan nangni pawh fiamthu vek in nia tikhan hei no va han buai tlat pakhat na hemi hi maw fiamthu in tih siak na ania hemi in in he tun tun hi hrim hrim in kei ka ngaihdan ah chuan maw aw aw sawi rawh i ngaihdan Pakhatna hi chu ka thiante pe vek ula, kei chuan ka tum chu mipui an nui chuanin ka hlim em em mai. Eh, chuti chu tlak a pawisa vak lo tihna ni maw? Aw, ka kan kan paih then leh nge aw ka pek ang che hi. A fair tawh lo e. Aw. Kan kan paih then ange. A rukin mang hnih i belh tih ka hre reng. A fek ve tlat. E, a hrim a hrim hrim in ngati nge i rawn ding chhuak a i thiante zawng zawng chuan pangai deuh in tih laiin i ngati thil i eih char char a i la thial char char a. Ka ha kar a thil a tang a. Hei, i thial lak loh lai te khan i thial lak i fiam chu thaw lak loh lai te khan i thial a. A rawn thla zel. A i ti i ti ho em mai fiamthu kan ngaithla dawn maw kan ti thil thial ka lai tawng kan ngaithla a. Ka rawn thlen hma khan kuhva ka ei a, a la tang a kha kha a rawn thla zel a ka ei zel mai. Nia a mak khawp mai zanin chu i fiamthu ngaithla turin kan lo inbuatsaih a. I kuhva ei lai kan en ta ringawt mai. I la thial zo chuang nang e. Aw TV. He lai mi pa pawh hian TV a mi pawh sawn a lo ei reng ni saw. Tikhan TV a i lanna monitor kha va kawk in in en kual in en kual lo la helam rawn en tawh ang. Aw tikhan i chanchin te eng emaw te zawh tur che kan nei a in buatsaih ang. Hei, ngawi rawh, ngawi rawh, kan sawi lawk. I ente i duh hi sawi, kan duh kan sawi ve duh. Hei kan kan ti kan tih chuanin kan intihlum thei mai ang. Fimkhur ang lawk a aw. Kha boxing te kha i i boxing khel te kha i thiante hian min rawn thawn a, social media ah i inkhel te kha a lo lar a. I awi lo a nih kha. Maw? I awi lo vel a tak tak alawm. A tak tak a ni lo ka ti lo va, kan awi lo pawh a ni lo va, i sawi a, mi sawi zawng zawng kan awi a chhan chu kha sawi tur ka la nei teuh i ti a, i sawi ho pawh kha chuti teh vak a ni lo kha, i thusawi kha awi bik awi ringawt theih in hlei nem a a tel a aw. Awi loh pawh awm a maw a chhan chu Icon a i tel a, Pro fight a i tel a, Comedian search a i tel a tiraw? A inpersan hlawm em mai a. Khaw mi tel kawp te chu Icon leh Idol ah te an tel a, nang chu thil in ang lo lutuk a, hetiang thil in ang lo lutuk pathum a tel kawp thei hi a khawvel huap pawn an tam lo ang. Pathian zarah hei. A eh englo a last ka ni tawh tho a mi nghah tur ram tawh lo ka inthlahrung thei tawh lo aw. A Fiamthu kan thawh tawh a, fiamthu lo tunah ih Pathian zara qualified ticket ka hmuh chuan Thailand ah inhnekna chance ka nei mai thei a. Nakum Chu chu engtik ah? Nakum March thla velah hei Kuva kuva ei chung khan in khel tho tihna a mi? Kha chu ka ha tang vel mai a ni. Awle awle sawi rawh tak tak a. Aw chuanin hei qualified ticket hi hmuh har ve lutuk a maw? Ka inhnekna tha tha pathum kha chu kan thawn tawh Instagram atangin. Hei foreign chu WhatsApp atanga va tih kha har ve a, chuanin qualified a inhnek hepa hi khiang uai ang em mai pawn lo ti mai thei. Ka inhnekna kha a video tha pathum kan thawn kha khi lampang a en dik tu ten e inhnek turin a qualified a min tih chuanin An thlang dawn che tihna ania. Ka inhnek thei dawn tihna. A ni leh Entir nan tunah LPS lamin an knock out lai che kha thawn ta se la. Kan thawn tawh lo zo vek kha chu. A hre ve kar zel, ka thawn tir dawn chiang lutuk. An pawm tawh dawn chiang lo. Helai helaia Fiamthu thaw ei ding vel min an nuih dur dur lai chu in thawn ve dawn a Mapuia ten tho a. A kha chu pawi lo, comedian ngaihsan vang an lo ngaisang vek duh leh Thailand a mite pawh rawn tel vek rawh se. A ti chi na ang an kal mani tum sak thei loh te chuan chung te chu. Kan sermon lo lo dawn mawni e. Lawk lawk lo la ding lawk teh i sawi tlang lo lo teh ang. Kha profile chungchang te pawh kan hria a, chak chu i chak ve ngei ni maw vei khat chu. Round of 16 hi eh ka sawi phawt ang ti hian eh eh a hetia va tih te hi a a kohhran upa thlak e englo boxing ka inhnek chhung zawng zawng hian sar hruai a sar hruai kan tel hruai kima dar lawn ami i hre mai thei. Aw aw sawi zel rawh sawi zel rawh kan hriat loh pawh kha. Hei hi ka dress zawng zawng min lei sak thin tu nia engkimah hian chuan zanin pawh nakinah a rawn buang mai ang a ih comedian search pawh ni se amah hian min sponsor zel a ti hian maw ka kal leh haw petrol man pawh ni se tikhan ih Khatiang kha nia. Ka zawhna ka zawhna kha i bo daih zel a tikhan i thil dang i sawi tel vak zel a. Tunah comedian sir sawi tel a boxing a i tel avanga i telna a lawm thu tih rawn sawi leh daih a tunah. I sawi pawlh zel a tikhan. I zawhna kual thei em alawm. Ni lo, i boxing khel chu vei khat chu i chak ve nge a, i chak lo va i E, chu chu lo mitin a sawi ka tum. Helai nula hmel tha tawk ka hmu ang ka sawi tur ka theihnghilh daih zel a. Le sawi tlang tawh rawh. Aw, Remthang lawk kan sawi ve lawk. Helai a rawn din chhuah hian maw Mi helaia audience te leh TV a lo entu te pawh hian maw fiamthui thawh zawh hlan hi nghak hlel. Fiamthui fiamthui thawh zawh hnua nuihna tur dang zawk a kha an nghak hlel. Chu chu a scoring a ngem aw tih lai hi ngaihtuah tham a nia. Chhan chu minute thum intihsiak in nia. Khalai kha a minute thum pawn lam khan in point a keng tawh si lo lai a kha engtin nge niang aw tih hi nangmah dinhmun hi nangmah bik hi ngaihtuah nasa ti ngai khawp mai cha chho tan pawh maw. Ka ti chu leh ngawt zel che nanga ti leh ti lo a ni lo keimahni judge pathum pathum hei kan pathum a zir hi ni ka tih chu tih ringawt a ni lo. Ka thlin tawh lo tak in ka tia. Enge? Enge? Hei hi chhang vek a nih hi. Khami chhang khan point a keng tawh lo nia, a chhan chu minute thu min intih siak tawh a, a pawn lam kha chu i point awm tawh lo nia maw? Ka sawi duh chu. A duh hi sawi tho tho ka ning em. Ai ka sawi lawk duh chu maw? Kemah lut kemah lut rawh gospel camp lamah. Vui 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 14 ka lut a ka piang thar thei lo. Van buai. Fiam fiam fiamthu thawh tur pawn i rawn kal lo, i vei zawng sawi turin i rawn kal a ni. Tak tak sawm vawi 14 ka tih kha maw? Eh, mahse ka beidawng ve tawh lutuk a, ka pei tawh lo a, umm ka chhungten i tha tawh em min tia, ka lo tap ber a, tah hianin ka ti huh vel a tui te kha, ka lo chi bei a min hruai chhuak, mahse ka la piang thar chiah lo. A ni le, i experience pakhat che ka zawt duh che. Kha i chinah khan i fiamthu ah khan i rawn telh ta. Tu boral tawh i thian chumi tan chuan ka hlan e a tan ka hlan e tih zanah khan an knock out che. Knock out chiang khawp mai. I tumpui pa tha mi. Kan weight khan set sual a maw? Engtin nge engtin nge an set sual thei a? An set sual zia chu life light weight ka nia. Kei 48 atanga nga hnih inkara inhnek tur ka nia light weight ah kei 60 ah min dah. Hei. A hmain chu te chu sawi mai tur che law, mi sawi lo mi. Ka complain a, i inhnek ngam lo nih chuan in hnuk dawk mai teh min tia. In hnuk dawk mai la, nangmah ai lian a nih te chuan i cho lo. Mipa tel ngam na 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 ka tia ka va tel a. Fit nga kha nizan hmasa pawh ka knock out pa chu lo kal kha. I knock out a maw nangman? Knock out e! Naupang a mi i knock out chu. Fit nga leh inchi 11 a nia mahse fit nga leh inchi square khan min knock out ve leh daih. I i hria i an knock out che chuan i eng nge thil a rawn ri pawp kha i hria deuh ruai ruai em engtin nge i awm? Vanram ah ka kal zuai in ka hria. Aha ka hnap a tawlh a. Ka hnap a tawlh a a va buai thlak a va buai thlak. Helai ah hi chuan khawngaih takin helai stage ah hi chuan i lo hrethiam la i rawn rawn ti tawlh lo hram teh. Chuan a ni leh i lu hai ve em an hnek te chuan. Hai e i ka ka peih tawh chuang lo maw. I tlawm mai mi chuan. Ka tlawm tawh mai lo ten ka dawng hnem tawh em a. Referee na ti tawp nge i tlu? Ti tawp rawh ka ti. Mi mi tlawm tur te chu towel an vawm lut thin a ni. Ai kei chu kha chu ka peih miah lo towel vawm luh hi chu Kan chak lo hle tih a nia, mahse towel vawm luh towel vawm luh aia chak lo hret pawh kha ka thlang zawk. Chu pawh nghak hman loin referee kha direct in ti tawp rei te ngen tawp awm aw. Ka peih tawh lo ka ti mai lo. A nih chuan a nih chuan Thailand a kal te ila tum bawk sia i ṭan ve viau chu. Paisawn viau chu ngai dawn Thailand. Hei ka fing ve ania chu maw. Ka inhnek lai a tha tha ka thawn daih. A ni le chu chu a lo hnek ta che hei gam sil hmuam a ni ta tawh ha englo na tur glove a ni bawk a referee hnenah khan khami referee hnenah khan ti tawp rawh tikha engtin nge i sawi i tawng pawh fiah dawn a mi i hneh si lo kha engtin nge i va signal nge engtin nge i tawng a mi. A referee chuan an hrethiam vek a, ka peih tawh lo ka ti mai. Ni lo ve, chu chu hmuam chung kha ni dawn si, ka peih tawh lo va tih kha engtin nge hriat thei i tawng em? A hre lutuk. Ai, i hmel a, i hmel a i ti lang a mi, i ner, engtin nge mawni i ti em? Ka hmel a ka ti lang lo a, min count a. Aw. One, two ang chi khan a tia. Ka thawh peih tawh lo kha chuan kha khat chiah. I tho peih tawh lo va maw? A va sawi ngai lo hei. Sawi ngai lo referee in hetia tih tawh kha chuanin Pura ses. A lawmawm chuan thil pakhat chiah ka zawt duh che hmanzan khan i chhang sual a zan inah pawh hei thil pek a rawn pe dawn che. Icon judge zinga mi Pu Laltea a nia, Valtea a ni lo a nia, Pu Laltea a nia. E, Pu Valtea tia ka hriat dan a nia. I hriat dan kha, i hriat dan a inkal sia, Pu Laltea. I sawi sual enge Pu Laltea tih tur aw. Pu Laltea chu maw Mizoram musician lar a nia. Aw. Ka zam lutuk kha Pu Valtea hriatin ka hre vek tawh. I zai pawh kha kha a rawn viral leh a mi in an rawn dah chhuak leh a. A zah tlak a. I en ve em? I en ve em? Ka en ngam lei ne. Nia, ei tel reng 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 thu a. I zai khat ka rin. Ka thian ten min bawl a. Leh chhawng chuan. A ha tlak pawh ni lo an tia form an va fill up a ka va zai ve tawp. Comedian Search ah hian i lei thian ten tel rawn ti che nge? Aw hei pawh fo eh eh hei chu keima duh thusam Comedian Search hi ka ngaisang lutuk. Hei boxing aia hahdam thlak zia ka hre tawh maw? Comedian Search a nuam zia hi kan nakumah phei chuan kan chhungkua hi kan rawn tel ang. A va han lo. Nia, engpawh ni ta sela zan a rei hmain kan sawi tel leh duh chu maw? Kan hlimpui che a, lo tling lo ta pawh ni ta la, in lan leh duh ngem? Duh e. Han tling lo chho pah ta la, round sangah special in ani hi kan sawm, Remthanga hi kan sawm te pawh lo ti ta ila a thei ngem? Theih reng ready made. Ready made. Chuan thaw leh zanah hian intihsiak leh tur lo ni ta kar leh thaw leh ah hian i lo tling tawh lo ni chuan a theih tawh lo ta. Zanina chhang hi tute ta tur nge? Ka rawn tih danah chuan maw hei contest e ka tih audience zawng zawng chu ka pe vek thei lo anga mi lo hrethiam se zanina contestant ka intihsiak pui zawng zawng mi 12 leh keimah chu ka ei peih chuang lo a chuanin judge te leh chuanin host te. Pu Thangthuama te chuan hetah bial vawtu te i pocket engzah chiah nge ka hre chiang lo a indaih lo chuan i insem tawh mai dawn nia. Chu chu i rawn ken a ni ta tihna a ni ta. Chuan thaw leh ni hian tling lo ta la chhang hi i rawn dah leh thei ngem? Thei ang. Nangmah chu mahse rawn lang tawh lo thung ta la a thei tho ang em? Two wheeler taxi ka rawn deliver tir phei ang. E khai tak tak a na. Nga nge kan fiamthu mai mai a i rawn dah leh thin a, a inthlahrun awm. Ai ni lo in maw? Aw. I thu hi van duh, i thu hi va han duh ngat ngat tak em aw. Nga rawh lawk lawk, lo ngawi ve lawk, kan sawi ve lawk. I sawi char char bik a. Hei kan CEO in thil an zawt che a, engemaw ah ni awm tak tak a. Ram hmasa lam daih tawh atang i chhang let thei zel mai hi. Pathian malsawmna. Mi lo sawi khat leh a. Nia. A nih kha. A nih kha. Ama thuin a sawi ve sela. Chance hi mi pe lo lutuk a maw. A duh zawng te sawi ve se. Thil lem chung pawhin in sawi hman tho sia. Tia hei Pu Hruaite te Pu Mapuia tena thil eng emaw an han zawt che a, thil eng emaw an han sawi a, a ni awm tak tak a, i chhang let thei zel atang hianin i chhan let theih zel dan atang hian i thluak hi tha hle tih hi ka lo Ngaihdan a nia. Tin, i chhang siam, i chhang siam pawh hi tui ang tih ka ring a. Tin, helai. Ni e, zanin ami chu a sial vek. A va buai thlak. A va buai thlak. Ngawi rawh, hei sawi zo phawt rawh se. Nana sawi zo lo. Helai hi kan sawi fiah lawk ang a. Min lo ngaidam la maw? Kha kha lo khawih tawh hrih suh. Min lo min lo ngaidam la. Thil dang helam lo ngaihtuah rawh le. Kut kuang kuah tur. Helai hi chin a ka sawi. Se celeb i ni tiin hriam tunah hian. Ka lo ngaihsak chuang lo. Hei in sakna te i a khawi khawi ah maw ar chawk pekna leh hmun dang dang ah han kal ila i Comedian search chungchang lo se chhang siam tu pa kha hin lo ti deuh zel a maw? Kha chu ka hre ve deuh. Chuvangin Selepi nia tunah hian Mizoram Hei kan khuaah hian Ngaw rawh kan sawi zo ve lawk min lo ngaidam la maw? Amaherawh chu helai kha chu sawi leh sawi hnu i i la kal zel dawn em a hriat lo a i i i kal zel thei a i i tawp tawh thei a minute thum chhunga fiamthu intihsiakna a nih avang khanin minute thum chhunga intihsiak laia kha helai chuan helai chuan judge ten point kan pek dan a lo ni lo thei lo ta nang chu a hnu lamah hian min ti nui vak zel a maw khalai bawra kha engtin nge ni ngawt fiam fiamthu thiam ber chu i ni lo mahse mi ti hlim ber i ni tih lai hi chuanin Mizo mipuite kan chiangin ka ring a, chulai chu eh. A lu hai thlak ang reng khaw lui ti hai reuh lutuk nangmah te hian maw? Aw se aw se rawh se rawh. Kei chu comedian ka hmuh danah chuanin ah pakhatna leh pahnihna tih vel ka ngaihsak lo mipui an nuih chuan comedian a ni mai a. A ni mai aw a tha. A va tha em aw. Mi ente i thil sawi tha deuh kha mipuiin kut an beng a maw? Kha kha nangmah khan beng tawh suh. I beng tel zel bawk sia nangmah kha i phur ber zel bawk sia. Awle, a lawmawm tak tak hun kan la thui lutuk ang kha tak taka na thil i rawn keng thin a, i thawhna te i pi leh pu te rilru zau fel tak an nih ka ring a, i fiamthuin kan lo fiam mai mai che nia, i kan englo tak tak lo a nia khalaiah kha Nangmah hian i rawn engtin maw ni an pek loh chuan te i lo tiang tih hlauhawm a, an phal lo chung te i lo la vak ang tih kan hlau, chung chu kan hlau a. Ka la kuang kuah dawn em? A, aw, phel, phel tawh rawh thu chu i awih tawh khawp mai, phel rawh. Englo, tuna mi hi ni, ah. Eh. Chu englo ka contestant pui te pawn min hrethiam se hei hi ka phel tawh ang aw. Eh judge te ka va thlawn na a ni lo a, a hma ka sem pawh kha hei eh selection round ka pal thlang lawm nan khan ka sem a ni ta mai a, kan lawm em a. Tuna mi pawh hi second round third round second round ka pal thlang a. E thah round ka luh leh lawm nan ken sak leh rawh an ti nia. Chhang hi judge te leh mipui te va hneh nana hman chi ni lo maw? Chu chu ka khawn chuvang chuanin hei A ka sawi duh hi ka sawi leh lo nge e. Chu chu just te just te ka va thlawn na ni miah lo ti kha tuna TV a min en zawng zawng tu te pawn min hriat sak se keiin ka tum chu ka lawm em a kan pi te pawh an lawm em a kha vang khanin chuanin ka lawm leh zawh avang zanin chu ka contestant pui 12 te ho leh judge te kha Le hei kan host a bikin kan host. Eh chuan inchhang hming kha khawngaih in ti teh han hriat kan va chak ve. Inchhang nangmahni bakery hming kha. Bakery hming a hming. KC Bakery. KC Bakery. KC ni. Engmaw engmaw. CK chuan. CK. CK a. CK hi kan sawi fiang a maw? C hi chawngthu tihna a nia. Chuanin ke hi tuna kan pi ber tih la Peter khu. Khamliani a nia. Khamliani a nia. Si chu Chawngthu tihna a nia. Si ke kan tih chhan chu Si hi Chawngthu, ke kha Khamliani. Chawngthu Khamliani Bakery tihna a ni. A hma khan KC Bakery ti reng si aw. Awi awm lo e. A ni reng alawm en let leh mah rawh video pawh. KC tiin ka hria kei pawh CK ti loin ka hria. CK alawm. Ni lo ve, a hmain KC ti alawm. KC ti char char lawm hma kha. Nia, KC chu ni zawk lo mi. A chan chu hming kha awm hmasa thei. FIR kan theh lut dawn ni aw. A awih awm lo e. Nia, a dik leh dik lo pakhat kha pawrh chhuak la hriat mai ang, pakhat khan pawrh chhuak chin teh. Engemaw ber kha a dik leh dik lo. Beka mi kha phawrh a awl zawk lo maw? A enga? Pawng the a. Kha hming khan in chin teh. E CK Bakery a nih hi. Dawt ka sawi ngai lo. Awle, a lawmawm e. A video a video hmasa kha lo en la KC ti chiang e. KC chu ti chiang. Kha ti khan hrim hrim i dah pa pangai deuh dah ve la theh kher kha ngai maw theh bawl lo la aw engpawh ni ta se a lawmawm chuan kha kawr kha i phel duh em i hak thuah in ka hria sponsor tu nge phel a ngai em hei ka hak thuah ve a tun mai aw phel rawh le chu bak chu hun kan pe thei tawh lo che aw pakhat kha kha tu nge eng kha tu sponsor nge hming hei European eh Rawn hnai rawh. Durian furniture. Durian, durian. Rawn hnai rawh, rawn hnai rawh, rawn hnai rawh. Durian. Aw. Aw, aw, aw. Aw, a tawk tawh. European a ni lo, durian. European ni loin durian. Ka tawng sual pai lutuk a. Ka tawng sual. Hei chu. Kha kha. Hei chu a rawn puang mai ang. Aw, a dawt leh kha i fa han ngah em em ve. CK. E, CK Bakery chu ni ta chiah. A belh vek law law teh. Aw, belh teh se eng em maw ni. A hnuhnung ber alawm tiraw? Nia te an ti leh lo i a. Hei hi chhang sem tu pa ti sat bik. Chuan a dawt leh kha e fa ngah ve. Hemi min hak tir tu hian sang thum zanga min ba tawh. Engtinge bat ngawt che a? Engatinge bat ngawt che a? Kha hma zang khan ka sawi tawh a. Thianpa ka tisa te va ha leh la tia, aw dan thar kan siam tawh zanga aia tlem lo sang thum vel a ni tawh maithei nia ka tia, a lo ha leh phawt la hlawh kan la la lo a tia, chuan ih nizan khan hei tunah sang thum zanga a ni tawh dawn a nia ka tia, lo ha leh mai teh tia ka rawn ha leh, zan zanin nen chuan sangli vel ka dil tawh ang. Mi hlim lo tak tak rilru ngui tak tak ten nangmah an lo hmu chak che hi Pathianin Nangmah mal a sawm che ni tih hi a chiang em em in ka hre bawk a ni. Chuvangin i chungah kan lawm a, tin i aw i pi leh pu te chungah khan lawmthu kan sawi bawk a, kha zan hmasa lamah te hmasa lamah te chhang te kan dawng a, zan in pawh kan ta tur te lo nih ve leh phei chuan a zahthlak kan tih rual rualin lawmthu aw i phu lo kan inti kan lawm tak zet a ni. Zak miah su. Zak miah su ti. Remthang, Remthang, kan zak tak tak lo. Tawngkam, tawngkam tha a ni e. Thil hrilh. A hrim hrimin zak miah su tih kha maw? Keimahni sawi tur zawk. Contestant chu tu pawh ni se zak suh te kan lo ti tur zawk alawm. Zak miah suh u ti lawm kan zak a ka tiang chhang dawng ni kha a ti khan zak miah suh u ti chhang dawng ni kha maw maw kan sawi ve lawk aw Ramthang. Min pui che a. I an inthlahrung em em a i hria em i kan inthlahrung min keimah hmer telin i pi te i chhang siamna hotute chunga lawmthu a sawi ta kan CEO khan Chumi rual chuan tui kan ti. Aw, tui kan ti lutuk. Zanin phei chu a sial a nia maw? A tui khawp ang. Awle, kan lawm lutuk chuan a chhang sem hun kha chu program zawi ti zawk ang u aw. A chhan chu kan la rei lutuk ang tih kha kan hlau deuh a. Ti tur an la awm tho mi. Ai. Aw aw a chhan chu program a live program a rei lutuk ang tih kha kan hlau hei maw kha vang khan kha min pek tur thu leh i rawn ken thu kha i public ah kan puang zar tawh i rawn puang tawh ta kan dawng dawn a a in dawng lai han in chibai lai zawng zawng nen kha chuan i ti lang tawh lo mai ang u hmiang kan ti a va buai ta ve. Keimahni thuin kan han awm ve lawk ange aw. Awle, kan lawm ei chungah le i lo nangmah sponsor tu che kha rawn chhiar tawh dawn a. Chuanin kan ho kan ho si vawi khat tal chibai ve ka chak lutuk a maw. E kha in chibai ro sap in chibai pawn thei nia. LBS Kia Comedian of the Night Kan sawi tawh thin a, kan sawi nawn leh lawk ang e. Comedian of the night hi a pumpuia ti tha a nia, joke of the night hi fiamthu mal a ti tha tih kha a nia. Tichuan, kan sawi leh fo thin chu judge ten he lawmman dawngtu hi an thlan a ni lo a, organising committee te lo thlan a ni. LBS Kia Comedian of the Night lawmman dawngtu chu. Vangtlang atangin khawtin khum a. LB, LBS Group World of Titan and Helios Joke of the Night Dawngtu ve thung chu serial number Zema buk lam atangin hrang kap chhunga. A fiamthu a dawnna chhan hi. In la zei lutuk tawngkam so amazing tih vel vang khan kan host kutah tikhan program awm leh rawh se. Tikhan LBS Durian Furniture Comedian Search 2025 Season 17 na third round chu kan lo zo ta a. Kar leh November ni 18 2025 thawh leh zan dar riatah fourth round kan nei dawn a, min lo thlir leh theuh dawn nia. Tichuan third round result hi zaninah vek hian show zawhah LPS nine ah scroll a pek chhuah a ni dawn a, kan lo chang theuh dawn nia. Kan program ka ti tawp dawn a, kan judge te kha lo inring sela min pui dawn a ni zanin chu. Aw, LPS Comedian Search hi LBS Durian Furniture te sponsor a ni a, thirtute in zavaiin Mang tha vek ule. Aw.